Bishnupur Gram Panchayat of Bihar, Araria District a mi tleirawl kum 18 Soni hian hripui Covid 19 vangin a nu a chan a. A nu ruang vui tur hian a khaw miten tumah pui lovin amahin PPE thuam in bel chungin thlan khur a lai a, a nu vuina hun a hmang a ni. Soni hian a nu ringawt a chan lo va, a nu thih hma nili kal ta mai khan a pa a lo boral tawh bawk. A pa lu a sun atanga an rilru pawh a la dam fel hma hauhin a nu hian a kalsan leh ta si a ni. An unau hi pathum an ni a, nau mipa kum 14 a upa Nitish leh kum 12 mi hmeichhia Channi te neiin a nu leh pa ten an boral san takah chuan a naute enkawl hi a ko ah a innghat thui leh a, an tan an unau nu leh nu leh pa dinhmun a chelh kawp a ngaih phah. Soni pa Birendra Singh hian an khuaah pharmacy a nghak thin a, khaw mite chuan Doctor Saheb tiin an ko thin. A chunga natna in a tlak buak hnuah a enkawl nan An kel leh bawng te hial an tih ral phah a, a nu in Covid a kai tih a hriat chuan a enkawlna tur sum leh pai an nei lo. Enkawlna tha an hmuh theih loh vangin a nunna a chan phah niin a tarlang bawk. An unau pathum hian eitur nei lovin an nu leh pa te boral vanga an tawrh zia Sony hian a sawi chhuak a. An chunga thil duhawm lo tak thlengah hian social worker Prabhat Yadev chu tanpui turin a che chhuak nghal a. District Administration insum leh paiin an unau hian a tanpui bawk. Chawlh kar khat chhung lek a zawna a nu leh pa te an han chan chu a nat tur zia sawifiah thiam mai pawh a harsa ngei ang. Kum 76 a upa Japanese nu pakhat chuan May ni 26 khan Police te hnenah thumak leh thinhrawng tak a thlen a, Local Emergency Number be pawpin an chenna apartment chhungah chuan a fapa ruang tawih rim chhe tak a awm a, engtia tih tur nge pawh a hriat loh thu a hrilh. He hmeichhia hi Asaminami neighborhood of Hiroshima a khawsa Toshiko Ujibe a ni a. Sora News 24 tar dan danin a fapa boral ta ruang hi kum 53 a upa Kenji a ni. Police te hnenah chuan a fapa ruang hi tih ngaihna a hria lo vangin ngaihven sak turin a hriattir a. Operator lam ten apartment en dik tur hian Fire Department leh Police te tirh chhuah nghal an ni bawk. Ruang buaipui tura kalte an thlen chuan bedroom ah Kenji hi a lo ret reng an va hmu ta a, a nu Uzibe chuan a fapa hi natna pangai vanga thi a nih thu a sawi. Mahsela ruang an endik chuan Kenji nghawngah hian pem leh hliam a awm. Investigator lam chuan Uzibe hian engvanga a fapa thih thu hi report vat lo nge a ni tih an chhui mek a. Screening an neih atanga lan danin ni sawm liam ta a thi tawh kha niin a lang. Uzibe hi a fapa thihna chungchangah rinhlelhna engmah erawh a awm lo va, amaherawh chu rei tak chhung a fapa ruang a thup bo vangin an man a, kum thum thleng zel tang theiin a awm a ni. Myanmar sipai ten lalna leh thuneihna an chelh atang nu nau leh tar te dinhmun a derthawng hle a. He pitar hi Chin State of Western Myanmar a min data cheng leh khawsa niin an tarlang. Amah hi mitdel a ni a, a fate raltlanna kal duh hle mah se khua a hmu thei si lo. Sipai kut an tuar mai ang tih a hlauh hluat avangin a fate hnenah chuan hruai tel ve lo a, An sahimna tura tlansan rih mai zawk turin a lo ti a ni. In lamah ran vulh dangte nen kalsan an ni a, amaherawh chu mitdel ni mah se, he pitar hian amahin ei tur a inbuatsaih thei a, a fate ruala tlanchhiat a duh loh chhan pawh a ran vulh laite a ngaihtuah em avang a ni tih a sawi. Myanmar boruak hian ziaawm lam reng a la pan hlei thei lo va. Sipai ten hmun eng emaw zatah thuneihna an chelh avangin nu naute mang ang taka awmin an chenna hmun atanga an inthiar chhuah a ngaih phah a ni. Albino tleirawl tih mai, Joel Ebing, kum 60 hi i hmuh ang hian mite aiin a vun rawngah a danglam. Mihring vun pangai aia a hleih luakin a ngo a ni a, a vun rawng danglam tak avang hian nausen a nih laiin a nu leh pa ten China-a orphanage-ah kalsanin an enkawl duh lo. Amaherawh chu Joel Ebing hi a than leh chhoh meuh chuan ti special em em tu a vun danglam tak chu a career siam chhoh nan a hmang tangkai zawk a, chanchin bulian Vogue Italia hialah a inlan der tawh. A nu leh pa ten a tet laia an kalsan hnuah Dutch chhungkua te chuan fa atan la la in an enkawl a. Fa a latu a nu thar leh unaunu Yara te nen Netherland ah inbeng belin kum 13 a nih atang modelling a luh chilh a ni. Vogue Italia mai bakah fashion photographer leh brand dang te nen pawh an thawk ho fo a. Jewel chuan Industry hi a inthlak danglam tawh a ni tih sawiin, modelling ah hian danglam bik nihna hi anchhia ni lovin thil lawmawm lam zawk a ni, a ti. Albinism ah awareness nei turin platform tha tak min buatsaih sak a ni, a ti bawk. Jewel hi modelling lam a luhchilh dan pawh tum em em hran ni lovin tihpalh thil thu a bul tan chho a ni nghe nghe. Oculocutaneous albinism hi thil thleng khat tak a ni hran lo va, hei hian vun sam leh mitah te eng emaw midang aia danglam bikna a rawn thlen thin a ni.